hey ai chung production changin karan lang I englo ka hla sponsor ka ti khai chung production ten hindi hla kha kam bai puya check kan siam me ka I kari nine check siam te pol lo ne so hey hindi hla te chu tai wing te music te hara te han rei lo te a mi siam pui zo me a chu nu a hang ka kala kan zo ti ti a chuanin nikina kan hey music video te po min la sut sak do na hai tan ti the chu recording music video sut le check sound check siam le chatni ya video cover te khan theta chu wang chuanin lo pan ve thin ru mi sun veng thlanga no ma hla lem chang lowa hei amun ti thlen chuan nuwa ma thovenga inge area concentrate the a chu wang chuan in lo pan ve thin don nya chuan hei an mani te po hi doran nuam ta an thiam ti ringa ta doran lo nam le si lo he chuan sham ve thawa an mani doran nuama hei biak an nuam em em a chu wang chuan run pan ve thinula chuan kema music video big a po chu hei thei top mi an chwa puyan zara music video thar ka lo hlui thei don chuwa tu na changa hun rei lo te a kan dam chuan kan tumanga a om kan omani chuanin kan run zo dona min lo ngai chang theu don nia in the vai ba bai ve ku Tusko merak piluha zahapi kahi